Project Faith channel Ringtute kan lalpa Isua Krista mingin sibai kan buk chewa hlauhna hian mihring nun hi alo boi ne to maya hlauhna hian ro al rela Ringtute jinga po kan riat mek angin hrinat na mangin kan ram pai mai po ni lo khovel huapin alo lenga chuta chuan kan ril ru hian hlauhna anei lian ma se kan pathian thu chuan chumilaka thlamuanna min pe ka chu voine hian kan riat fe apoimo min ka ria chumi hlauhna lakata chan chhuah na kong min buat sai na thu cha hi mitam takte hi chuan thulem anga hian kan ngai ta chu wang chuan he khovela kan mule kan riat dan kan bengina ngai thak tam kan han riat te chu hlaum takani ti hi kan han mu dan thin te ania ma se pathian thu chuan chu tiang laka chuan hlauhna hlauhna min ko hua chu Krista thamuanna chu alo ni chu thamuanna Krista a kan nei chu hlau su ti nen hen u nawani hlauhna tur mun ral muang kan na hi kan riat fe chuan thamuanna lo chu akin te la mi lo ti kan thre to a ma se ke ma ne hian thamuang lo ru a tlat mai kha ti sami setan zia dik takani na kha kan ngai tha to a chu kan lalpa Isua Krista chuan chu mi hring setan zia chu min ti top sak nan cross kha a mang tlat maya chu mi cross a min man sak to na thu tak ka chu voine hian hlauhna tur a na alo Ṭhen huna hian kan man ruwa tur thamuanna a hran laka khang howina kan hlautena an ngam lo nu na kha min pe zo ka chu khovel hian apek thei lo nei thu min sil bokani khovelin apek ang ni lo atia khovelin apek hi chu a ve ngei maya ma se chu thamuanna atling tak lo ni ti kan lalpa hian a chiang ba in thin lung mang ang su se hlau su se atia chuta chuan hlau lo tura min zir tirna keima ni a hian a Ṭhen na tura tan voinia kan thu cha hi poimo don le in ka ria engemo chena kan ril ru le ngai tu na hian pathian ina min riat tir thu cha hi thon thu ai po hian kan ngai ne to me ti tur kopin pathian ngai sak lo na lama hian kan tlan na sa to a nima sela voine hian pathian ngai sak lo na lama tlan mek kan ni hian kan him chuang em ti hi in ngai tu atham omen ka ria pathian ngai sak lo na lama tlan na nun hi chu pathian thuin an chedong ramani ti min riat tira chu ai chon he kan lalpa thamuanna thu cha hlauhna reng lo na muna min hun na hi kan chanvo ni nang kan riat fe the nan hlau tur min zir tir han soilon le han soi chu ve le kan tua luka bung som pani changa khan tunge in hlau tur ka hril lo kang cheu atita a ati lum nu po gehena a pai thei tu chu hlau ro atia ka hrila cheu ati non le a amma amol chu hlau ro atita ni chu tiang anga ati lum nu po gehena a pai thei na thu nei tu la li Isua Krista chu zok chu hlau lova a hlau lo tur hlawa kan phili na nun hi Christian nun animal lo ti hi kan riat ka du a hlau tur min zir tir pakhat le chu hebrai bung li chang khata khan chu ti chuan I hlawang a chol na lu na thutia mala reng si in zinga tu po ting lo angin in lo mial da nge ateni hlau tur min zir tir chu a chol na thutiam voini thenga hun min la pe khongai na min la nga na he a chol na thuru hlau lo na nun hlau su ti nun ne na len dun na mun chol na hi hemi hi chang tu le nei tu ata na min riat tir to na hi pathianin kan riat lo hlau chu tling lo anga ilo in ngai miel mai kha min hlau sakani an ne na silang bokan kan ne na Chanchinṭha silen etia chu wang chon Chanchinṭha voina hian min riat tira khongai na in chandam kan ni thu min riat tir to a tling lo anga in ngai kha hlau zo ka chu hlawang tiamin sil chu ni
he ko na dom tak kan lal pa Isua Krista a min than na ko na hi voine hian nang le ke hian tha tham thei kan ni lo ti hi kanin cha du pakhat ni sila he thamuanna la Isua Krista amin pek zo ka hi ka thamuanna chu ni hi ka na tur chu ni he ka chol na tur chu ni ti ria chu minun manga kan nun hi pathian ni min kai hruai adua chu me wang chuan Chanchinṭha zona ziak bung khat thua khan khongai chunga khongai le chon na tak maya kha tharau thiang limin keima ni pathian in puan a riat theina nu na kha kan thamuan na tura pathian in min pek thu cha min riat ti ra chu ani a chu mi hlauhna thamuan na chu ama la Isua Krista nge hi ani a chu thamuan na chu min nu chhia saka wangin voine hian chu thamuan na chuan kan thin lunga ro rel turin min du ani en thin lung mang ang su se hlau po hlau su se ati a chu mi kan thin lung hlauhna nun oma chu min ti top saknan kan lalpa Isua Krista thu cha thamuan na thu cha hi kan nun in mel ria tak turin voina hian kan in du ani hlauhna nun keima ni a Ṭhen na atang chuan he Christian nun hi a omzia kan man fia thiam don ani a thu kan lalpan malmin som sak ro se